Chibai vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu Thlarau changsang mite tih thu kan ngaithla ho dawn a. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. A hmasain Rom khua mite hnena tirhkuh pawla lehkhathawn bungruk chang 13 thu hi lo ngaithla ila. In taksa peng te pawh fel lohna hriam hrei atan sualna hnenah pe phal hek suh u. Amaherawh chu mithi zing ata nung leh angin Pathian hnenah inpe ula, in taksa peng te pawh chu felna hriam hrei atan Pathian hnenah pe phal zawk rawh u. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Helai thu hi lehlin tharah hian chiang deuhin ti hian an ziak a, ka han chhiar tel hrim hrim ange. In taksa peng a engamah thil tha lo tih nan sual hman tir tawh suh u. Mithi zing ata nung leh angin Pathian hnenah inhlan ula, in taksa peng te pawh chu ama hnenah felna hriam hrei atan pe zawk rawh u tih thu hi a ni. Tun hma chuan an taksa peng te sual rawngbâwl nan Pathian duh lo zawng tih nan an hmang thin a. Tunah erawh chuan Pathian duh zawng atan an taksa peng tin te hlan tawh turin Paula hian a ti a ni. Chutiang anga taksa inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni tura hlan hi thlarau mi tehna tling tak a ni a. Thlarau changsang kan han tih ang mite nihphung tur awm reng hi a lo ni. Mizoten thlarau changsang leh a vawr tawp nia kan hriat thil pakhat chu taksa chetna leh tawng hriat loh hi a ni mai awm e. Chutiang changte chu thlarau changsang hmuh hian kan hmu thin a, thlarau mite hi kan ti thla rawk thin a. Tin, anmahni ngei pawh hian changsang an inti fo thin a ni. Amaherawhchu he thu hi uluk takin lo chik teh. Pathian chu thlarau a ni a, thlarau changsang te chu Lalpan an nuna thu a nihna nun, Isua Krista lalna nun a ni tihna a ni. Chutiang a nih chuan thlarau changsang te chu mahni inphat a, Pathian duhzawng ṭawmtu, a ṭul dana zira an rinna tlukpui aia martar huam te hi thlarau changsang chu an lo ni tlat a ni. Thlarau mi nih chak hi an tam khawp a, lem te hial an chang thin a ni. A bikin hlimna hunah te phei hi chuanin lemchanna hi a tam thin a. Chu ai chuan thlarau hruai theia awm a, a taka thlarau thianghlim chen chilhna leh a hruaina chan a chak awm zawk daih, a tha zawk daih bawk a ni. Paula chuan thlarau thianghlim changtu mai ni lo, thlarau chan san duh mite Thlarau chansan duhtute tana hriat ngei ngei tur thu pawimawh min hrilh a. Chu chu hei hi a ni, Kan taksa peng hi fel lohna hriamhrei thil tha lo tih nan hmanrua atana sual hnena hlan tawh lo turin a ti a. Chutiang anga sual tih nan kut te, ke te, beng leh mit te, Ngaihtuahna te, Pathian tan thil tha tih nan felna hriamhre tan Pathian hmanrua tana hlan mite hi thlarau changsang an lo ni a. A sawi zela misual boral hma bak, tui tla mek, thih hma bak mek tuin emaw a lo chhar hlauh mai a. A nunna a chhan chhuah sak ang deuh hianin Krista zara chhandam tih nun nunna venhim sak kan nih avanga min chhan chhuaktu hnena inpe let a inhlan turin Paula hian a ti a. Chutiang anga Krista hnena inhlan thei te chu thlarau changsang an lo ni. Chutiang a ti a, a beiseina phak khawpa ringtu a awm hian Pathian thlarau a changsang tihna a ni a, Pathian tan pawh mi hman tlak tak nihna chu chu a lo ni. Chutiang anga thlarau changsang thu awih tlawm bawk si chu kan ni theuh thei tih hria ila, tute emaw nihna tur bik a ni lova, kan zavai a nihna tur a ni. Mite nih theih hi kan ni thei tih hria ila, chumi kawngah erawh chuan Kan taksa peng tin hi felna bawi atan Krista hnena kan hlan phal chauhin Thlarau changsang mi tak tak dinhmunah hian kan lawn kai thei dawn a ni. Chutiang ang tur chuan hei kar tawp a ni a, Pathian nite lo hnai a, Lalpa hnenah inhlan thar leh ta ila a tha awm e. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, hei tukinah damte i min kai tho a hun tha min pe hi kan lawm e. Internet service a chhiat avangin devotion kan peih lawk thei lo va, Lalpa hei tukinah kan han ti chuk chuk a, Thlarau changsang tih thupui hmangin i hmaah nangmah chibai bukin devotion tawite kan han hmang ho leh ta e. Khawngaih takin kan thuchah hmang hianin nangin i mite min rawn pawl thar leh theuh la, kan hnenah thui sawi chhunzawmna turin nangin malsawm ang che. I hnenah kan taksa peng tinte felna buaia kan hlan phalna turin mahni in hmangaihna kalsana nangmah hmangaih ber thei tur pawhin kan zaiin min tanpui leh ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek u le.